Pathian Paulin a thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung hnih chang khat atanga chang sarih zovin i lo chhiar ang. Tin, chung lai chuan heti hi a ni a, Kaisar Augustan khawvel zawng zawng hming ziak tur thu a pe a, chu chu Suria rama Kurinia chu ram awptu a nih laia hming ziak hmasa ber chu a ni. Tichuan, mi zawng zawng chu an hming ziak turin anmahni khua theuhah an kal a. Tin, Josefa pawh Davida chhungte leh a thlah a nih avangin Galili rama Nazareth khua atangin Mari, a nupui hual, rai teuh chung nen chuan hming ziak turin Judai rama Davida khua Bethlehem an tihah chuan an kal ta a. Tin, heti hi a ni a, chutan awm lai chuan a hrin a lo hun ta a. Tin, a fatirah mipa hringa puanin an tuam a, puanin a tuam a, khualbuka an len ve tak lo avangin ransaw pekna thlengah a mut tir a. A dang i lo chhiar leh ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pakhatna bung 15 chang 45 atanga 49 zo hian i lo chhiar ang. Chutiang bawkin mihring hmasa ber Adama chu mi nung a lo ni tih ziak a ni. Adama hnuhnung zawk chu nunna petu thlarau a lo ni a. Nimahsela, thlarau lam chu a awm hmasa lo va, mihring lam chu a awm hmasa zawk. Chumi hnuah chuan thlarau lam chu a awm a. Mihring hmasa ber chu leia mi, leia siam a ni a. Mihring pahnihna chu vana mi a ni. Leia siam mi ang kha leia siam mite pawhin pawh hi an ni a, vana mi ang kha vana mite pawh chu an ni. Tin, leia siam mi anna kha kan put angin vana mi anna chu kan pu bawk dawn a ni. Tih ni leh se, Efesi khua mite hnen tirhkoh pawl lehkhathawn bung khat, Chang khat atangin kan chhiar anga remchanna laiah chang 11 thleng hian an chhiar dawn nia. Efesi bung khat chang thum atangin kan Lalpa Isua Krista Pathian leh Pa chu fakin awm rawh se. Ani chuan van hmunah te khian Krista chuan thlarau lam malsawmsakna tinrengin mal min sawm a. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hma kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan a khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tan fa siam tura min lo ruat lawk tawh avangin chu khawngaihna chu duh takah chuan a thlawnin min pe a, a thisen avangin amah chuan kan tlanna kan nei a ni. A khawngaihna ngah ziang zela kan bawhchhiatna te ngaihdamna chu chu khawngaihna chuan aman fing tak leh remhre takin min vur a ni. A duhzawng thuruk kan hnena min hriat tirin hun bikim khawsak hun a lo hunah a lawm zawng engkim vana thil awm te, lei chunga thil awm te pawh Krista a fawk khawm tur chu Amah inti a tum ang khan amah ngeiah chuan a ni. Ama duhzawng a remruat ang zel a, thil engkim titu tum anga ruat lawk ni tawhin amah bawk chuan a ro tur a siam kan ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hnenah i tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, i zaninah i thu tak Kan sawi leh dawn a, thu tak a nih avangin mihring thu a tel dawn lo va. Chuvang chuan Lalpa i thuah lawma hlimna kan neih theih nan Thlarau Thianghlimin i thu malsawm leh ang che. Hei hi Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Le zanina kan thupui tur chu hei Christmas sermon Lam hawiin kan sawi dawn a, kan thupui tur chu kan thihna turin a lo piang a, kan nunna turin a thi ta tih hmangin Pathian thuchah sawi dawn a ni. A thupui a sei khawp mai a, kan thihna turin a lo piang a, kan nunna turin a thi ta tih a ni a, sawifiah deuh a ngai mai thei, a tawngkam a letling deuh mai thei a, amaherawhchu a nihna dik tak zawk a ni a, kan thihna turin a lo piang tih chu eng nge ni? Kan nunna turna thi ta tih chu eng nge a ni tih kha hmasa berin kan han sawi fiah tur chu a ni. Lal Isua Krista lo pianna chungchang zainah hian kan sawi dawn a. Krismas sermon chi hrang hrang sawitu kan tam tawh a, tha tak tak kan ngaithla tawh thin a ni. Lal Isua chhandamtu a nihna zawn te, Kan tana thi tura a lo pianna sawn te line hrang hrangin mi tam takin an sawi thin a. Tin, kawng hrang hrangin sawi pawh ni ila a daih em em a, a ropui em em a ni. Chutih rual chuan zan inah Bible ina Lal Isua Krista chanchin a chhui dan leh Tirhkoh Paula ten an chhui dan hmangin zaninah Lal Isua lo pian chanchina hi kan sawi dawn a ni. Leh pakhatna atan chuan hei kan lo lawm a, Isua piang pawh tunah theihtawpin kan lo lawm leh dawn a. Lal Isua piang lawmna hian thenkhat chuan an Thianghlimna te an hlauh zan, an chan zan te pawh leh an chan hapta te pawh a lo ni leh mai thei. Thenkhat Pathian lama ke lo pen tawh te khawvel lama an let leh hapta te pawh a lo ni leh mai thei a. Chutiang zel chuan thenkhat chu hlim an tum em em laia an nu emaw an pa te, an u an fa te, an nupui pasal te, An sunna ni te pawh lo ni mai thei. Chutiang chuan kan lo hmuah kan lo lawm dan chi hrang hrang pawh a awm a. Thenkhat erawh chu hlim takin lengkhawm nen Pathian fakin biakinah an zaikhawm bawk ang a. Kan lawm dan a inang dawn lo thenkhat chu a chhep chher chi hrang hrang khawlai chei in chei nen thenkhat chu thuamhnaw thar neih lova mas ta lo riau, Christmas ta lo riau nia hria te silhfen thar lo neih tum tlat te pawh an awm bawk ang a. Kan lo hmuah dan leh kan lo lawm dan a inang lo tlang hle dawn a ni tih a chiang a ni. Chutih rual chuan zaninah hian kan sawi tur Lal Isua Krista lo pian dana hi eng ang tak nge ni tih kan sawi dawn a ni. Pakhatna atan chuan mi tam takin Isua Krista lo piang kan sawi kan lo lawm hian keimahni tel ve lo Pathianina van atanga Pathian hlang Mihring anga drama rawn chang a rawn insiam chawp. Pathian hlang a fapa a rawn pek Pathian hlang lo lawm angin kan lo lawm em em ang a, tichuan chu pawh chu a chiang leh dawn chuang lo a ni. Lal Isua lo pian chhan a hi tihian kan sawi dawn a, a lo pian dan chungchang te. Lal Isua Krista hi fapa a ni tih kan chiang vek a. Lei taksa, mihringte taksa anga rawn put hma hian Trinity-ah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlima Pathian pakhata minung pathum zingah Fapa in a lo awm tawh a. A rawn pian hnu chauh a fapa ni ta a ni lo va, a lo pian hma daih hian Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlimin Pathian chu a lo awm tawh a ni. Tichuan, Fapa a a rawn pian dan a hi ti hian kan sawi dawn a, Krista mihring a rawn changa a rawn pian dan a hi ti hian kan sawi dawn ni. Ka chhui ril deuh dawn a, inhrethiam emaw ka hre chiah lo va. Paula chuan Galatia bunga ruk chang 16 a sawi chuan, Siam thar lehna chauh lo chu serhtan hi engmah a ni lo va, serhtan loh pawh engmah a ni hek lo, siam thar lehna chauh lo chu a ti a ni. Heta siam tharna a sawi hi mimal pakhat a va tui thar a sawina hi a ni lo va, mimal pakhatin a harhna a lo chang hi a ni lo va. Eden huana bawhchhe tawh Adama hla siamtuin Eden par mawi chul hnu tivul leh turin khawvel chhandamtu a lo piang ta. Pialral nun mawi min sintir leh theih nan Lal chungnung berin hmun tlawm ber a rawn thlang ta, a rawn chang ta tih min kawhhmuh kha a ril hle a. Lal Isua lo pianna hian Eden nun kha a rawn siam thar leh dawn a ni tih hi Bible-in a lo sawi lawk vek a. Mimal pakhat drug addict emaw, zu ngawl vei emaw rawn harh lehna hi Bible sawi tum a ni lo va, a hmasa zawkin a sawi tum chu mi tama tak mi zawng zawng kan lo awm hma a, original man Eden huana Adama a siam a, Pathian nunna neia thianghlim tak, A an chena Adama hring nuna kha, Pathian nena an len dunna nuna kha, Pathianah mihring leh Pathian chu pakhat niin a rawn siam thar leh dawn tihna a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chumi pawh pha lo chu kan ramah kan tam em em a, a chhan ka sawi dawn a. Pathian thulai ril tak hi Mizoin kan khel lo khawp in ka hria a, a chheh vel kan khel nasa a. Sakhaw dang pawhin a sakhua ina mihring in awpna nun dan tha leh nungchang mawi te, Buddhism maw Hindu ah pawh ni se Hinduism sa Islamic kan tih ang zawng zawng sakhaw dang dang pawh hian nungchang mawi nungchang tha khatiang zawng zawng kha an nei vek a chu chu an goal vek a ni. Kristianna hian chu chu a hnawl hauh lo. Mahse, Kristianna chu chu aia ril zawk a her a inphum a, chuta changa nun bul intan chu kan ni ta a ni. Chu chu a nih avangin zan inah pawh hian chu chu kan han sawi dawn a ni a. A hmasa berin engvangin nge Thi turin a lo piang kan tih chhan chu Lal Isua Krista kha Kalvari tlanga thi turin a lo piang tih chu mi zawng zawng hriat thiam sa a ni. Mahse zan inah mi tam takina kan hriata kan rin loh deuh sawi kan duh a chu mi tam tak chuan kan hret mai thei bawk a, Lalpa inpuanna te chuan Thi turin a lo piang ka tih chhan a chu hei hi a ni. Hmana Eden huana Adama bawhchhiat hmanun Ezekiel-a bung 28 chang 11 atanga kan hmuh tha famkim tak finna khat Pathian huan Eden ai cheng a ti a kha kha tha famkim tak sualna reng reng nei lo, zu pawh la in lo, dawt pawh la sawi lo, corrupt pawh la corrupt lo, Adama hring nuna kha Pathianin a siam khan sual tel lovin a siam a, hring nun tha a kha a lo ni ta a ni. Chu hring nun tha a chuan a bawhchhe ta a. A bawhchhiat hnu chauh kha Kraws a khen beh tur a ni lo va, bawhchhetua kha mi tha a nih avangin sual tel lo mi tha ngei kha a rawn siam thar leh a, a rawn pian thar leh phawt a, chu chu Kraws-ah tihhlum a ngai ta a ni. Tehkhin nan ti ta ila, mi chu rukru ngai miah lo a ni a. Kum 25 chhung a lo dam tawh a, ruk a ru lo a ni. 26 ah ruk a ru ta a, 26 a chin zawng kha jail-ah a khung thei lo. 25 a lo nih tawh, kum khat a nih atanga amah thova kha jail-a khung tur chu a ni. Chutiang chiah chuan zan inah pawh hian ne kan sawi nawn leh teh ang. A tihsual chin chiah khan mawhphur thei lova, a tihsual hma zawnga an man loh avanga a tihsual loh avanga nuam taka ina zalen taka a awm theihna zawng zawng kha a chhe ta vek a, khang khan a tawrh vek a ngai a, a hmaa ina nuam taka a awm ang khan a awm thei tawh lo. Thil a tihsual vawi khat ringawt avang khan a tihsual vawi khat chauh kha a man thei lo a ni. Heta a tihsual hmaa hlim taka awm zawng zawng kha a chhiat vek a ngai ta a, chu chu man a tawh chuan khang zawng zawng kha engmah a ti thei tawh dawn lo a ni. E, ina ka awm hi chu min phalsak ro, ruk chiah ka ru a, ina thil tha ka tih hi chu min phalsak ro a tih kha a thei tawh lo a ni. Engmah a ti thei tawh lo, man a ngai tawh a ni. Chutiang chiah chuan Eden huana i Adama bawhchhiat hma hring nun tha a ngei kha Krista a rawn pian leh a ngai ta a ni. Chu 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 Adama bawk kha Lal Isua Krista mihrinna lam zawng kha a ni ta a. A Pathianna a awm bawk a, za ah za, za ah za Pathian famkim a ni a, mihring famkim kan tih ah khan keini nihna hi rawn chang ve tih satliah mai a ni lo va, a rawn chan taka kha original man Adama hring nun bawhchhiat hmanuna kha a rawn chang leh ta a ni. Chutiang chiah chuan Adaman chungleng sava chunga thu a nei ang khan thu a rawn nei leh ta chiah a. Adama kha a rawn piang nawn leh ta a ni. Kan hrethiam turah chuan ka ngai a, chuvang tak chuan Paula chuan kan thlahtu Eden huana bawhchhe Adama kha Adam a hmasa tiin Korin thawnkhat bung 15 chang 46 ah hian a rawn sawi a ni. Chang 45 hian. Tichuan Isua Krista kha Adama hnuhnung nunna petu a ti ve thung ta a. Adama hmasa kan thlahtu kha chu nunna thaw a thawk luh avanga lo nung a ni a. Adama hmasa zawk chu mi nung a lo ni a, an ti phawt a. Adama hnuhnung Isua Krista chu nunna petu a ni, a ti ve thung ta a ni. Chuvang chuan heti laiah hian Lal Isua Krista kha Pathian Fapa a rawn piang ngawr ngawr lo va, mi zawng zawng kha Adama ah Lalpan min hmu ta, mi pakhata min chhiar ta a ni. Mihring zawng zawng hi Adama ah Pathianin min chhiar a, mihring pakhata min chhiar ta a. Mi zawng zawng aiawhin Bawhchhiat hma Adama nuna kha a mihring lamah Isua in a rawn piang ta a, Isua a rawn ni ta a ni, Isua kha. Tichuan a Krista na, maw? A Krista na, Krista tih chu Christos tih atanga lo kal a ni a, hriak thih, chatuan ram lal tura hriak thih tih a ni a. Chu a Pathianna, a Krista na kha a rawn piang bawk ta a. Chu tak chu Efesi bung khatah a rawn sawi ta a, chang sawm leh chang riat chang kuaah engkim vana thil awm leh le thil awm Krista fawk khawm a rawn ti ta a ni. Mihrimna zawng zawng a rawn fawk khawm a, Pathianna fawk khawm a, kan mihrinna kha Isua Krista a han chho va, a Krista zawk kha a rawn chhuk bawk a, Eden huana bawhchhe tawh kha a rawn siam thar leh ta a ni. Mari khaw chhungah khan chungleng sava chungah pawh thu a rawn nei leh ta chiah mai a ni. Adama kha a mihrinna lamah a rawn piang thar ve ta a ni. Chu hemi ti chiang em em tu chu Mari Magdalene khan thlana va kal khan Lal Isua tho leh a kha tunge tu enge maw a tih kha huan pu emaw a ti a ni. Huan pu chu tunge? Eden huana enkawltu chu Adama kha a ni. Eden huan pu chu huan pu emaw a ti. Adama hnuhnung a ni leh tawh a ni. Adama hmasa kha tih boral a ni a, thawh leh hnuah Adama hnuhnung kha a lo ni reng a. A nihna takah chuan a rawn inpuang ta a. Mari a rawn ti a, Rabboni a ti ta a nih kha. A nihna takah chuan a hai kan tih rualin huan pu emaw a lo tih pawh hi huan pu ang khan Mari hnenah a rawn inlar leh Eden huana Adama huan enkawltu tho kha a ni. Huan pu tih chu kan enge kan tih chuan ni Bible-ah min kawhhmuh a, Pathian thlawhhma nangni Pathian thlawhhma in ni a ti a Paula chuan. Huan chu keimahni kan nia, a pu chu Isua Krista lo ni reng a ni tih kha a chiang leh ta a ni. Tichuan, zan enah hei hi kan ngaihtuahna a lo awm sel a. Tichuan, Adama mihrinna chu a rawn piang leh ta a. Tichuan, Adama mihring hmasa, Adama hmasa a kha Lal Isua Krista mihrinna pakhatin a awm a, a Pathianna in tihian a kaihruai ta a. Sual tel lo bawhchhiat hma ka tih tawh kha dawt pawh a sawi lo va, mi dik, mi famkim a ni a. Mahse, Adama kha a bawhchhiat viau avangin a bawhchhiat hma Adama kha tihlum a ngai ta a ni. Chu chu tihlum ngei ngei a ngai ta a. Bawhchhiat hnu Adama chauh kha tihlum a thiang tawh lo va, bawhchhiat hma Adama kha tihlum ngei ngei ngai a lo ni ta a ni. Chu chu amah a Krista zawk khan a mihrinna kha a hruai a hruai ta a, a hruai zel a, Kalvari tlang a hruai thleng ta a. Tichuan Adama mihrinna chu an kheng bet a, an tihlum ta a ni. Adama kha Isua Krista ah thi turin a lo piang a, Isua Krista vek nung turin a thi leh ta a ni tih ka sawi kha a ril hle mai a. Chu tak chu hriat a pawimawh em em chu. A pianna a chiang Isua mahni khawiah nge ka lo pian tih pawh a chiang lo, kan thihna pawh a chiang lo, kan tam em em ta a ni. Kan sawi kai tawh anga keimah ka mihrinna a awm ta a ni, ka dam a mihrinna. Ka dam a mihrinna chuan zia a nei a, a zia chu iksik te, duham te, phakar te, chapo te, induh te, intifing te, intifel te kha a zia a nia, kha kha mihring hlui a ni lo a ni, a zia a ni ta a ni. Mihring hlui a awm a, a zia a awm ta a ni. Kha kha mihring hlui zia, mihring hlui lo lan chhuah na ni ta a ni. Tichuan mihring hluina thil a tihsual a awm leh ta chu chu zu te, damdawi te, mipat hmeichhiatna te, corruption te, thil a tih a ava tihsual kha mihring hluina ava tihsual a ni ta a. Tichuan iksik te, duham te, chapo te, huatna, khakna, tauhna, elrel thikna kan tih zawng zawng hi mihring hlui ni lovin mihring hlui zia lo lang chhuak a ni leh ta a ni. Mihring hlui taka chu chumi ze neitu keimah a mihrinna iksik a lo lan hma a tha em em, duham a lo lan hma a tha em em a kha mihring hlui a tak chu ni ta a ni. Mahse kan ramah hian mihring hlui a tak hi mihring hluiah kan puh phal lo va, a zia chiah te hi mihring hluiah kan puh a, a zia hi tih boral kan tum char char a, mihringa chu kan ui lawi si a ni. Lali Isua'n khen beh dawn khan Pilata khan, En teh u mihringa hi, mihringa hi engtin nge ka tih ang? a ti a ni. Mihring hluizia kheng bet turin Isua mihring hluizia pakhat mah a lang lo. Mahse mihringa kha keimahniah chuan a zia a lang thei avangin mihring hluizia ni ringawt lovin mihring hluia ngei kha Kraws-ah kheng bet rawh an ti ta a ni. Kheng bet rawh an tih kha a sual miah lo. Dawt vawi khat mah sawi miah lo. A duh a miah lo, a phakar miah lo. Kha kha mihring a chu ni ta nih chu. Isua chuan sual tel lova a lo pian avangin Pathian famkim a nih avangin amah sualin hmun a chang lova. Keini nia erawh chuan kan lo pian khan mihring hlui kan nei ta a ni. Mihring hlui tih awmzia chu Amah a hlui ngawt thei lo a ni. Hei tunah hian necktie hring ka nei a ni. Hei hi hei hi a hlui a ni. A hlui a nih chhan chu hemi ka neih zawh hnuah hian necktie dum pakhat ka nei leh tawh a. Necktie dum ka neih chiah khan a thar khan a rawn ti hlui ta a ni. Aw, a thar khan a rawn ti hlui ta a. Amah khan a hlui ngawt thei lova, a thar khan a rawn ti hlui ta a ni. Lal Isua khan a Pathianna kha mihring thar tura chu a ni ta a ni. Tichuan mihring hluia chu Adama mihrinna a rawn cham taka kha mihring hluia chu a ni. Chu chu mihring hlui a ni ta. Keiniah chuan kan mihring hlui kha nei sain kan rawn piang chhuak ta a. Tichuan chu chuan zia duham te, iksik te, phakar te a nei ta a. Tichuan tuman iksik khen ve te, duham khen ve te hi kan ui lo reng a, kan ning ngawih ngawih mahse duham loh changa tha em em a kha mihring hlui a zawk a nia. Chu zawk taka chu vui liam tura chu a ni ta a ni. A thatna nen, a mawina nen hian lak tlak a awm tawh lo va. A chhan chu engvang nge? A iksik loh chang khan tha em em mah sela, a aia min an neih tam dawn ni ah chuan iksik a lo chhuak a. Setana fin phakar zia chu a lo chhuah ve leh kha a pui mihring hlui kha min tih tir leh a, mihring hlui a ni lo a lo chhuak a kha mihring hlui ze lo lang zawk a ni a. Mihring hluia tak iksik a lo chhuah loh laia ka duh em em min awm tleitu iksik pawh nei lem lo, duham pawh nei lem lo, phakar lem lo anga lang tlat ka ui em em a zawk a hi. Chu ngei Adama mihrinna chu tihlum turin Krista ah a rawn piang thar leh ta zawk a ni. Chu zaninah kan man phawt chuan Kraws-ah kei hi ral hi har ka ti a, tlawm hi har ka ti, tih hi tuman awm ka ring lo reng reng. Piang thar tawh ka ti tihpuia an sawi tam, ka hriat tam em em a chu. Ni e, a dik chu dik mahse a hun taka thih hi a har a ni te an ti a, a han ral te hi a har a ni, han invui liam te hi a har a ni te. Har kan tih chhan chu Pathian thuah kan chiang lo alawm. Har i tih chhan chu i sual tlat lo va, sual lai te kha i nei a ni mai, i tha si a, i iksik chang i nei a, i iksik loh chang kha i ngah zawk tho bawk si a. I sik lo chang i ngah zawk avang khan i tha em mai a, misual han inchhuah kha phal hek lo che. Mahse, i sik lo chang nei mah la, i sik lo chang i nei a tha em em a zawk kha mihring hlui a ni a, kha kha i vui liam loh chuan i sik lo chang nei mah la, a thu zirin i sikna hruai luh leh dawn tho tho che a, i sikna kheng bet lova I siktu mihring hluia hi Lalpan a kheng bet ta zawk a ni. Chu chu tihlum zawk a ni. Chu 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 zan inah kan hriat chian bal chuan duhamna kha lo lang chhuak a nia. Duhamna a kheng bet lo va, duhamina a rawn beih pawh a hneh tawh lo turin duhamtu mihringa zawk a hi. Maw? Mahni insawi mawi char char a duham pawh a, mahni insawi mawi, mahni inhmangaih, Mahni mawina a duham pawh a sawi mawi dan hre em em a hi mihringa chu a ni a. Hei ngei hi thi turin Adama kha Krista a rawn piang leh ta a. Sual thil sual ti miah lovin Kalvari tlangah an hnuk liam a, an kheng bet ta a ni. Chumi thihna chuan nang leh kei hi kan mihring hluia hi fel leh tha em em a hi a lo thi ve ta a ni. Ti Pathian thui min kawh hmu a ni. Lalpa fak rem rawh se. Tichuan i duham te, i iksik te, i zungawl vei te kha va vui liam tum tawh lo la. Duham tu, duham loh changa inti tha em em zawk thin a hi. Duham chang nei tho ka nia ka lo va tawp em ti zawk rawh. Iksik loh chang i neiin ka va tha em? Iksik hi chu lo lang ve zeuh a ti lo la. Iksik loh chang nei mah ila, iksik chang nei leh ka nia, keimah hi a ni thi tur zawk a chu. Ka lo va tenawm em ti zawk la. Tah chuan Krismas dik tak Lal Isua lo pian chhan hi i chang fiah dawn a ni. Piangthar tam tak tluk leh chhan te rinna kalkawnga han kawm ila an lo ro leh hman chhan te rinna a ke pen harsa ti em em a zan mut hmuna khawvel nge ka thlan ang Lal Isua tia hisap hisap ho hi chuan an mihringa hi an vui liam lova an mihring vui liamna kraws hi a pawh pawn pawh lo a ni. Mihring hlui an tih ve te chu eng emaw chang changa iksik lo lang te, duham lo lang te a ni a. Mihring hluia hi mihring hluiah an puh phal lo va, an hre phal lo va. Mihring hlui ze lo lang chhuak a kha an haw em em a, anmahni in haw miah lo. An ze chhe lai chiah an haw a, ze chhe lai neitu anmahni a kha an inhaw phal lo a ni. Ze chhe lai an nei lo phei chuan ngaih hi tha em em a, an ze chhia chhuah loh phei chuan vanram kal tur hliah hliah, tling hliah hliah hian a inhria. An ze chhe lam a chhuah ve leh an ze chhe lam an haw em em a, an ze chhe lam kha chhuak lo phei se chuanin an inhaw dawn chuang lo hrim hrim a. Chutiang vel chu a ni. Chuvang chuan zan inah hei hi kan hriatchhian pawimawh hle mai a, he mihringa hi thi turin Lal Isua khan a lo piang ta a ni. A lo piang a, tichuan a Kristana a Pathianna in Lal Isua Krista a mihrinna chu. A hnuk lut zel a, a hnuk lut zel a, mahse zep reng thei a ni lo, a lo lang ve zel a, tuarna pumpelh pawh a tum ve nasa, ka pa he no hian min pel lul rawh se a ti a, a sual bawk si lo va, tihsual a nei bawk si lo, mahse a mihrinna chu Lalpain tihlum ngei a, mihring hlui tel tawh lo va, mihring thar a Lalpan kaihthawh leh a tum tak avangin, Min pel lul rawh se ti chung chungin a hnuk liam ta Kalvari tlangah, Ka Pathian, ka Pathian engah nge min kalsan? tiin au mah sela a chhang tawh lo. Mihring a chu Lalpan a kalsan ta a, a tihlum ta a, mihring hlui chu mihring hlui tel tawh lovin, hmeichhe hrin ni tawh lovin, mipa duhzawnga hrin pawh ni tawh lovin, tisa duhzawnga hrin pawh ni lovin, ni thum nia Pathianin van taksa puiin a kai tho ta a, chu mihring thara chu Lalpan kan mihring thara a puang ta a ni. Lalpa fem rawh se, keimah ni nihna tel tawh lo hian nihna thar min pe ta a, chu mihring thar chu a rawn sawi ta a le. Bible-in min kawhhmuh a, chanchin tha zawn a bung khat chang sawm pahniha, An hnenah Pathian fa nih theihna tura pe a hming ringtute chu, chung mite chu tisa duh zawng a hrin an ni lo va, mipa duh zawng a hrin an ni lo va, thisen a hrin an ni lo va, Pathian hrin an ni zawk e rawn ti ta a ni. Kei Thangtea ka rawn pian chhuahpui mihring hlui a kha chu Mipa duhzawng, tisa duhzawng a hrin, ka nu leh ka pa atanga lo piang a ni a, thisen tela lo piang ka ni a, thisen nunna ringa lo piang ka ni ta a ni. Mahse chung zawng zawng chu Calvary Cross-ah an kheng bet a, van taksa thisen tel tawh lo, tisa duhzawng pawh tel tawh lo, Lal Isua Krista tho leh taksa chu ka nun thar atan Lalpan min pe ta a ni. Ka thisen hi thlan mualah a lo khang vek nia pawh thisen ina nunna a pek theih ni tawh lo. Vanin nunna a pek hi kan nunna a lo ni tawh dawn. Hallelujah! Chu nun chu kan nunna a lo ni tawh a ni. Kan thisen a kar a far tawp hunah pawh vawinia hian thisen ina nunna a siam ni tawh lo. Van taksa Lalpan a kaihthawh nunna ngei chu kan nunna a lo ni ta a, chu chu kan piantharna a lo ni ta a. Lal Isua Krista a lo pian khan vawinia hian kan piantharna a thi a thawh leh khan kan birthday kan lo lawm ta a. Isua birthday lo lawm tawh lo la, December ni 25 ah, December ni 25 hi Kristian ten kan lawm lo a ni. Tlema intihre deuhin hei Kan hre vek anga rawngbawltu puitling chin chuan December ni 25 hi Isua pian ni tak a ni lo tih pawh kan hre vek. Mahse Kristian ten kum zabi pathumna AD 320 leh tih bawr vel atang an lo lawm tan a. Chuvang chuan Lal Is ni 25 kan lawm lawm lova Isua pian kha kan lawm a ni mai a. Chuvang chuan lo intihhriat viau a, December ni 25 lo inkhung tal pawh kha ngai chuang lo. Mi tih ang hian tih ve mai tur heng te pawh hi kan ngaihtuahna a awm sel a. December ni 25 kohhran hovin kan lawm lo va, December ni 25 Messiah Krista kan tana a lo piancham kan lawm a. He sermon i ngaihthlak atang hi chuan Isua piancham chauh ni tawh lovin i birthday lo lawm tel tawng che Lalpa vawiin ram rawh se. Krista khan i pian avangin i birthday a ni tawh a ni. Chuvang chuan. Adama thar, Adama hnuhnung hmasa zawk tih boral a, Adama hnuhnung nena nun pakhat inṭawm a, siam thar i nih leh theihna tura i piancham kan lawm tawh dawn Lalpa ram rawh se. Chuvang chuan thuamhnaw thar lam a ni lo maw, ei tur tam tak lam a ni lo, thlarauin lo lawm tel ang che tih kha zan inah kan sawi lang duh a, chutiang anga nun nei Krista a hrin tawh te chu Petera thawnkhat bungkhat chang 23 ah chuan Petera chuan Bible chuan Chhichhe thei lakah piang in ni lova, chhichhe thei lo Pathian chatuan thunung reng leh awm reng lakah chuan piang thar in ni zawk a ti a ni. Hei chu chhichhe thei a ni a, chuvang chuan chhichhe thei a nih tlat avangin tihian ka tui lo thei a, ka phur lo thei a. Piantharna pawh hi chi chhe thei ka nih avangin chhungkaw boruak avang pawhin ka thinlung tliah hnawpna ka tawn avang pawhin mood fuh lo ka nei thei. Mahse ka mood a fuh lo avang khan data emaw kha ka ni chuang lo. Mi tam tak chu an mood fuh lo te hian data emaw an ti tlat zel a, buaithlak a hei hi an piantharna Krista an chiang lo va, chi chhe thei lo lakah piang an ni a, helai chi chhe thei hi chu mood fuh lo chang pawh lo nei rawh se. A mood fuh loh avang hian Setana bawi a awm tur a ni lo. Ka mood chu eng ang pawn lo fuh loh chang awm rawh se, Krista ah piang thar ka ni tawh. Pathian fa ka ni tawh. Mood fuh lo hian min nei reng dawn lo lo ti zawk ang che. Chu chu kan piantharna zawk a ni. Rilru natna i nei a, rilru natna in a khawih theih i ni a, chi chhe thei i ni. Mihring chu e, eng ang pawn piangthar mah ila, kan rilru natna zawn te inang lo va, mi natna zawn kha ka tan ho deuh a ni thei. Ka rilru natna zawn hi midang tan ho viau mah se ka tan chuan a serious hle a ni. I ho a ho lutuk i rilru natna kha i ti ngawt thei lo va ni. Kan rilru natna zawn, kan thinlung khei zawn kha inang lo a ni mai. Chuvang chuan a la lo na viau thei, a nat avangin ka tliak hnawk thei. Mahse ka rilru natna in a khawih thei chu he chise thei hi a ni. Mipa duh zawng apiang thisen nunna ring hi a ni. Chise thei lo chu thisen in a khawih phak tawh lo. A thisen Kalvari a far kang vek hnua thisen tel tawh lova kaihthawh zawk kha a ni. Lalpa kan rawh se. Chuvang chuan he rilru natna in a khawih phak tawh lo. Pathian kuta nunna thuh ruk a kha ka nunna zawk a ni lo tih ang che. Lalpa vang in rawh se. Thinlung natna in a hei chu a khawih thei a ni. A khawih phak tawh lo. Tho leh nunna kha ka pian tharna, ka nun thar chi chhe thei lo chu a ni e lo tih ang che. Chu nun thar a chu chu inah hian i sang tak tak a nih chuan Christmas dik tak a Lal Isua lo pian chhan dik tak a kha a takin i chiang ang a, tah chuan Lalpa ropuina i hmu ngei ngei dawn ni tih min kawh hmu a ni. Hemi kan hmuh dana hi Luka bung hnih hian a rawn ziak chiang em em a. Kaisar Augustan khawvel zawng zawng hming ziak tur thu a pe a ti a ni. Mahse hetih lai hian Kaisar Augustan khawvel zawng zawng a awp lo hrim hrim a. Khawvel zawng zawng hming ziak tur thu a pe tih hi enge awmzia tih chuan Mari leh a pasal Josefa te Mari rai teuh chungin an kal a ti. Census ah khan Rom ram awp chhungah Rom sawrkai Kaisaran chhiarpui a nei atah khan an nupa hming ziak turin an va kal a ni. An rilruah chuan Isua hi an ngaihtuah pha lo hrim hrim. Mahse. Chutah chuan hming an ziah hma chiahin Luka bung hnih chang sarih khan, Tin, chuta an awm lai chuan a hrin a lo hun a, a fatirah mipa hring a ti ta a ni. Khawvel chhiarpuiah khan kan mihrinna rawn chang ve ngei a ni tih chianna turin Lal Isua hming rawn Siarpuia an lehkha pekah ziah a nih ve ngeina turin Chhiarpuia neih hma chin a lo piang ta a ni. Lalpa fem rawh se. A pian hun hi a timing hi emaw a dik lutuk mai a ni. Pathian chatuan remruat kha Josefa leh Mari chu anmahni nupa hming chauh ziak turin an kal a. Mahse, an nupa hming an ziah hmain Messiah a lo piang ta a. Van tirhkoh lah chuan a pian hmai tangin a hming a rawn phuah a, Ngawi rawh, hming kan la phuah hman lo, census ah kan la ziak hman lo, a pate'n phuah phawt rawh se tih kha a awm thei tawh lo reng reng. A pian hma deuhin van tirhkohin a hmingah chuan Isua in sa tur a ni rawn ti rup tawh mai a. A Kristana lam a rawn puang lo, a Kristana lam kha chu chiang sa a nia, a mihrinna hming lam, a mihring hming lam Isua kha hei, Isua tih te chu Juda hnamah pawh puan tam em em a chhandamtu a nihna hming lam kha a ni a, tah chuan Isua in ti tur a ni, rawn ti puang rup tawh mai a, a pian hlim khan ziah nghal thei a ni, a hming Isua hming kha a pian hma hming nei sa a nih tlat avangin Vantirhkoh Gabriel-a'n Mari hnenah A rai hma atangin a rawn puang lawk hmiah tawh mai a ni. Isua hming an ziak ve ta. Lei chhiarpuiah van mi kha a rawn tel ve ta a. Adama mihrinna chu mihringah an chhiar ve ta a ni. Mihringah Isua a rawn chang ve ta. Chumi hnuah a tho leh a, van khawp chhiarpuiah an han chhiar leh a. Vawiin hian mihring nihna rawn chan tawh avangin kan nihna changtuah an han chhiar leh a, van mi a lo ni leh ta a. Tichuan, tinge Korinah khan a sawi kha, Leia siam hmasa a awm hmasa a ti a, chu chu Korin ah hian chiang takin Bible in min kawhhmuh a. Korin thawnkhat bung 15 ah Pathian thuin chiang takin min. Mihring hmasa ber chu leia siam, leia mi a ni. Mihring pahnihna chu vana mi a ni. Leia siam mi ang kha leia siam mite pawh an ni a, vana mi ang kha vana mite pawh an ni, a ti a ni. Leia siam chin zawng he kan taksa Adama mihrinna hi chu Kraws-a ti boral a, leia siam chin zawng a ti boral a. Lei a siam tel tawh lo. Thawhlehna atanga Pathian siam tharna lo chang ta. Van a siam chu vawinia hian rinna in kan lo chang ta a ni. Lalpa fakin rawh se. Van a siam nunna neitu kan lo ni ta a. Lei lei product ni tawh lovin chunglam product kan lo ni ta a ni. Lalpa fakin rawh se. Chunglam siam, chunglam kut chhuak kan lo ni ta a. Chuvang chuan chunglam kut chhuak Krista kan lo ni ta a ni. Chuvang tak chuan Efesi bung hnih chang sawmah Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin, Krista Isua khan chunglam product ni turin Lalpan min lo siam thar ta a ni. Hallelujah! Pathian fakin awm rawh se. Chutiang nunna neitu chu zainah hian kan lo ni ta a, nakinah a tak takin thawh lehna hunah nikin nia kan Lalpa Isua lo kal a, mi zawng zawng min kaih thawh leh hunah tuna kan put lei taksa Kraws-a tihboral hi A takin a boral tawh ang a, van taksa van a siam hlangin kan nung tawh dawn ni tiin Paula chuan min kawh hmu a ni. Chumi hun chu nghahhlelh awm hle mai. Chuvang chuan vawinia hian Krista khan ka lo piang a, nun thar ka lo nei tawh a ni. Chu nun thar chu ka nun thar a ni tawh a, thinlung natna in a khawih phak tawh lo, chi chhe thei tawh lo zawk a kha ka pian tharna chu a ni tiin zaninah hian i thinlung nat hunah pawh i natna lam en tawh lohna thinlung na ve thei lo tho leh Krista kha I pian tharna a ni tih hi lo puang miah miah la, khawvel ngam loh nun lo nei ang che. Chuvang tak chuan Petera chuan Pathian hrim tawh phawt chuan khawvel a ngam zel si a lo ti ta a. Pathian hrim nihna tak tak chang fiah chuan khawvel an ngam a ni. Lalpa fak ram rawh se. Mahse piang thar tam tak hi chu khawvelin a ngam tlat. Thinlung natna in a ngam, depression in a ngam, lungngaihna in a ngam, rilru hnualna in a ngam, damchhung khawsak ngaihtuahna beidawnna in a ngam em em, an thlarauna pawh ti chhe vek khawp in tam lutuk in ngaihtuah har rawh u. Khawvel in a ngam lo, vana siam nunna min petu Lalpa fak ram rawh se. Chumi nun neitu chuan zan inah he sermon ngaithlatu Lalpan malsawm ngei ngei rawh se tih hi ka duhsak che a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.